tun lai chu kan viewer te in nena ria thiam na han dil cheu ka duwa hei tuna hian kan ria pasal tha Hranglura hi kan post regu lo khop maya hei hi achan le awang chu kanu le ka pat te thlan hi tun lai hian kan siama cement te han nga char pa in abulvel han lai remte katiang ka angaya thlan ni ani awangin a omna arim lo box si chu wang chuan in ni tin hian kan thok thina kan tho lo deuh point tui pe tala kan kala hetia kan zuk boi pui thin hi angaya chumi konga chuanin kan channel lampo in post a pergu thaita lo de vaniti kha min chet pui tunin ka ngen chewa tin thlan kan siamna henin phungbom som hi chul kan tilem lova kanau nen ka u mei sia pakhat nen kan pathumin kan thok tlo mai thina kar le lama phe hi chuan kan dama pathianin rem ati chuanin granite te pha bel te kan tuma chunga te pa chuan mystery ran roilovin kan unau bokin ti kan tuma chuwang chuanin heti kan thong ngor deuh si awang hinin Hranglura hi kan rigu thailo ema kain thlasung box si chuwang chuanin ngaidan pakhat ka han nei deuh hleka chu karot na chu hi ania min lo hrethiam hram turin ka ngen chewa Hranglura hi heti na kan tho chung hi chuanin post lo ri mai ila chuti lain khiang tlang ke te kol pathum ti te hi chu audio omsa ani awangin ni tin kan dam pho chuan post ta zarzari la ti hi ka ngaidan ani deuh hleka chuwang chuanin thlan hi kan siam zo huna lolo hianin Hranglura hi chun zum jok ta ila kan post rigu thei zo kang ti kha ka ngai to na ani deuh hleka chuwang chuanin hemi konga hianin min lo hrethiam hram turin ka han ngen chewa chuti rual chuanin ka soitong khan khiang tlang ke te kol pathum ti hi chu ni tin kan dama pathin rem ati pha chuan kan post zat don ani ti kha kan theu don ya chuwang chuan he thon thu hi tui deuh hlekin lo ngai thlari mai zokila ti kha karon ngen na cheu ania kan na Pawimawh si wangin khongai takin viewer ten min lo hrethiam hram turin ka han ngen cheu ani